Mizo tena ti tak zetalu kan me na hun hi kumsa ka zakwa samkua le pakhat vel khania kumsa ka zakwa samkua tling khan namdang mi ten luan met tlang puya kami kum khanin ret san tumin man la chu mi puila min an du lo wangin an dorte an rausana an til triaka chumi ni wang chuan Mizo te kha a ho bang ten Lumeh te kha an train vea himsa hotela khan kumsa ka zakwa samkua pakhata khan Lumeh training kha an pe a chumi ya chuan certificate te nein an han pen chuak vea Dawr te an hong tran vea chumi mai ro chuanin man in lama khan le kot kai lama te an met ve thinang ti kha chu ring thiam mai la thawme hotel ha himsa khanin training kha engwaza tin an neya chumi nuwa Dawr kha siam ve ani ta Mizo ten an siam ve ta Mizo ram Lumeh na Dawr nei ma saber chu puvi lom thanga ania ani unaw hi phir nin naw timeila unaw pa hi valte a vilal chuan oma ania ani unaw hian tuna ri chuan min boral san ve to a zarkut traffic point bul power house panthlang na khuanin pu Sangkunga chumi building a chuan bultan ania an Dawr minga hem an tia mun sang ate in son kuala chumi kum vek chuan zodin kual cinema hall bula hianin cinema hall bul thina khanin pusang ate thian zahoin barber chambers ti kha an hong ve boka mi te pani hi Mizoram Lumeh Mizo ten lu kan me the tura sul sutu poimo tak an ni chumi de chuanin peng zar chua zelin ti tak zetin Mizo ten lu kan lo me chau ve tana a bul tan na chuan mi kum hian chenga in bulan tan ani hem le barber chambers te hian Mizo Lumeh titan than tho lok le ni bultan tu ten ni a an neina tanga injir chuak te zaran chua ti khan mi tam tak in chor chuak ani chumi hun lai chuanin sakor bak che te en machine kan ti mai manual kut manga che chi kha ang khaman ani meya chu wangin na te ka sot lo thin via ong ti chu rin theya chuanin an hairstyle te kha ero chu mi harsa tak kha ni rolin mi khonu tuk te kha langai lem lawa hairstyle te hi me pa ngai kan han ti le horse cut kan ti te me bial me mum pa ngai te chip zol te kha ni tlang puya kan hairstyle te hi khovel pum hi chu ang de utlang pui ve kan meya ni ma sela hairstyle hi chu world cup kar dana le film star te footballer te zai thiam te hian mi hin koi her ne khop maya chu tiang vel chu kan ni thi ani tin free hand kan ti kha han be ngel nu khan ko chak lama tangin electric hair clipper an ti kha haron chalut ve tana kumsa kha zakwa samkua panga khan chumi tang chuwa electric call mangin lu an met ve tana se si son mu mal takte an om chho tana
chumi tan chuan president a pukam lova manania secretary a pupianga Tresurer Remtluangi Reverend Pu R.Vanlalzauva nupui kha ami kha mang thin ani bak dang tam tak pon mga masaber ani nan khan soi ve a chuan unte lo her zela electric hair clipper mai baka wireless machine kan ti te lo her chuak ve zela gat combo kan ti te kha lo chom chuak chho ve zela man ruwa te lo chang kang ve zela miram ang pui pui te nei phalem lo mai la Mizo Lumeh ten man son em ve to ni customer te pui ten ringama Dawr chin wang te poin ma son na tam tak Lumeh tu te pon nei pha Dawr ton na thiep thiam ton na awang zerin ti chuan ma te chun lo son chho ve zela heng te hi zawk chuak te ni ve hlom hi kan thlir zelang ei thiam te Lumeh le hmasa lak le video te upload te la khom vela moi lom ko maya an ne na mun le location te ero soi vek se ni lo tura ngai la moi lom ko mai he the thok tu thin chia kuthang thong po limena Lumeh tin association a rinom takin in the tel pueni lo me